video ma salma khan jigsaw an mi panga man thule an laka game tri bai tak manga thu di kan puan theina na chei khwal thu kan hmuwa na shave lote kan lo omani chuan he video description a hian a link da ani a lo enve mi donia Carly Ryan anale mitch te hi jigsaw mitang te ni in Holorant le han te hi detective an ni a Nelson le Bonovel ve thung hi chu pathologist ni in jigsaw tha tak ruang chui chiang tu te han ni Ryan chuan Carly mela in thiam lo na om chu a mu thiama ama ti nge ni in a sangal bok chumi nu chuan syringe pathum ma changa adu ber thlang turin na shila Carly ero chu na thlang dik lawanga acid jok chu a thlang palang ti law awangin ala du lawa Carly chuan chung syringe zinga chuan mai chi pakhat ne na changa poisa ru kuzat chi a om ti a hmuwa chen chu ron chile in Ryan chuan in chiu vat tur chuan a shila Ryan chuan chiu tumin a chang hle a topa chuan a hrodling tarenga chu vele chen po chu tlain a in phel ta veka Ryan chuan syringe pathum hmang chuan a lo chiu chunin Carly po chu a thita nga ana chu thinrim em in Ryan chu a an chiama Ryan chuan kan pathum nu na ka chan him zo kan hi ta chung zinga syringe number chu an kong ka hon theina kot ni nge chuan an hria Boron vele chu mitang pangana ruang chu ama ai fe turin alo chui chiang le a Nelson le Holorant te chuan chu pa ke chu an no hria to thu le poisa khel ching le mi poisa abada wanga an puin tha tak thu chu soin tul thatu te chu tun thlenga an la chui chu thei lo thu an no soya Holorant chuan drive audio om chu jigsaw o nge ani thu a soya Bonoveli po chuan chu tia jigsaw ani tak chu a soi ang nge in mitang palidang an la om do na ni chu atia chuti lai chuan mitang pathum te chuan an hma loka kongka chu hongin room le lama chuan an luta a chu room a chuan tukver omin Ryan chuan khoilai thingtlang kho emo ani nge arin thu soya anai chuan in thil nge ti sur lo zot le a Ryan chuan chu tenga remna tur khopin ti sur nei lo thuin a lo changa ai zona ang bok chu zot le tin anai chuan angai te bokin a thiam lo ani lo thu le anai zona ang bok chu zot le tin anai chung a thiam lo ani lo thu le apasal thiam lo vek ani thuin na lo changa chuan no exit ti in je na chu mu in apan tangala a chen te chuan ngai to na thalo tak ani thu silve bok ma se ngai thadu lovin akal na chu ti chiat tumek line atla hol pal ta lo mai ti vele rana ke chu thanga chuan atang tanga mi mai chuna chen te puina bei seina au chema anai chuan thanga ni ngei thu le asu na ni om tak a mu thuin na lo changa mi chuan tep dang chu mule in Ryan na tan na po chu aron mar zuan zela mit chuan tep chu la ka tum meka chuti rolin Ryan na tan na po chu ron mal chun zom zelin athisen hian la chu phata mit chuan tep chu la in Ryan chu apea chu tep chuan ti hian aron tia tring nuna kan ma chopa omte kan pompel turan long ti te jigsaw dan siam anga kal turan ni zia te chu soin chu thangsu ta ni om tak handle chu an po chuan an chhuat thei tur thu soya Ryan chuan chu thil soi chu a hre thiam lo hleya thil thalo zo ka thlen na lo wangin a pot ngam lo ani chuti lai chuan Bonoveli chuan arong en dikna chuan ataksa a virus chikat feces anti vokpuina an kai thin chu alo muchuak ve boka Nelson chuan uluk le zola en chiang tur chuan alo hrila chuti lai chuan police officer pakhat chu lokalin ruang dangan hmule thu alo hrila an panhi chuan Holorant omna chu thleng ve ngalin damdo ina tanga tla ni om tak chu ni a ruanga chuan thu cha dang lo omin pathum chi an om to ti hi alo in ziaka Nelson chuan Holorant neina Edgar admit ani na damlo ina chu tiang thil tlang chu ti pal thil thu ani theido nem nei alo ti a Nelson chuan chu rong chu chik le zola enin atlak wanga thin ni lawin hydrochloric acid wanga a ko chung lama changa kang ni in a muchuaka detective hana chuan Holorant neina Nelson chu army a chanline Taliban hawin an mana an soi sak thu alo hrila farm lama chuan Ryan chu latang rangin in thil nge ti te war hre thiam lo hleya midang te chuan chuan tur dang an lo dap ve mek poka chuti lai tak chuan lai chu ron thim thutin kongka pakhat chu lo in hongin a chunga chuan eng om ti an hmuwa Mitch le ana te chuan Ryan chu kalsanin an luta Ryan ma TV chu lo engin a thian te chu a hril ve vata
chu tiang bokin an omna room chunga po TV dang a om thu an lo hril ve boka an omna chung loka remote chu lak tomin mit chuan anai chu apom kanga chu remote chu alak vele an omna kongkhar chu alo in khar ta mak maya jigsaw box chu an TV tanga lo langin an hun kal to a midang hriata an sahim nana dot soi an ni zia te chu lo soin tuna chuan thu dik chu lo thei lawa an ma chuan ngai thu alo soi boka mit le anai chu anung chunga phum an ni main raina chuan a ma loka handle chu apo ngai thu a soi tel boka maktak main TV tang chuan an mani a in mu thei ta ve ve a an omna zem chunga chuan bu ni om tak hi alo in chung luta an thi ma ngai in raina chu handle potur chuan an nge na nima sela angam ngang lawani holoren chuan bona vel nena tol thana tlen line khoya nge om ti azota ani intaka chuan a ring lelani bona vel chuan holoren chu do ta lo hrila nelson chuan chung te alo be meka detective pani chu lo lutin bona vel chu copycat ani an rin thule engwanga na chatak mulaya helaya lo omnge ani an zota chuti lai tak chun laboratory chungin an lo kawa an ruang mu pakhat na le pathi na te chu an ku zung tanga sample om chu a in an che thu an lo soya farm lama ka chuan bu chu ron sang zelin raina chu man mo turin an lo tura raina ero chuan ti mei tur selawin a boi hle ani chuti lai tak chuan bu chu ron topin an chung lama tang chuan man ru hriam tak tak te chu a ron tla fur maya chemte pakhat chuan adara tlakin anai po chu athi teu ther ngei mai atopa raina chuan handle chu putin akele taksa chu lak sangin omta light chu ron eng lein ana le mit po chu an ta na tang chun an ron chuak ve thei ta ni media te po chuan jigsaw alo let le ti po chu an lo hre ve thuaya nelson le bonovel te po chu bara in muin holoren an en thlak thu asoya bonovel chuan a chen na in ngei po in thlak me ka ni thu alo hrila nelson chun an hun kal towa diklo taka an chet awanga holoren chu ngei na theilo ani thu a soi ve a nelson vek chun engwanga an offer chu thoklo nge ani azota ani chun chana har sa thu le holoren ne na thu diklo a soi tu hrila rong charla han ka studio a omin chu thu chu hrelo se ka du atia nelson chun ke in rol an rin ve wangin thu dik ka soi me ngai ni ati ve thunga bonovel chuan nelson chu a studio a chuan a shoya kongka in kharma che chuan tu mo hian a ron nan dinga chu studio a chuan in ngai sakna man ruan ni om tak tak hi lo om chok maya bonovel chuan online a tu emon hena tanga a lei tu asoya chung thil zinga chuan thang ni om tak mai hi om boka nelson chuan an ruang char to thina angka ani lo vek thu a hrila ponlama tangin hana chuan an chitlalai chu thla lo lakwala nelson chuan heng thil te hi engtin demo iti bawvat angai ni helo ti ve mek boka edgar ruma chuan tu emo lutin a ai vi khaila ya chuan eng thil emo hi a chiu luta anai chuan raina chu athisen chuak ti top tumin alo boi ve hleya nelson chu lo har thutin anung zanga te chun a hun liam towa an ngai sakna ni om tak te chu mu tur alo oma han te chuan a thalak te chu holoren da lo mu in jigsaw konga aruang alo om nge emti an commissioner in a hriat du thu alo hril ve mek boka holoren te chuan call dongin edgar chu about thu an lo hrila anai chuan raina chu zoite te in ala thove chok ani ti hria Mitchen hung chia motor la chu lo in onin X mark hi lo lea achunga han hon chuan ama ming in zena tep chu lo omin a play che ti chuan thanga a ok le ta che maya te pa chuan a hun lem to a thil thlen dan tik tak chu lo in soi ve lea mi pakhat hna a bike shal chu a brake fail in a accident thu lo soya chu wang chuan a thina a mo phor tu ani thu lo soya mit chu thanga chuan tangin a bike shal nge chuan chu thang chu aron ti che tur thu le achung lama chuan thil hla om chu paltlangin a brake me na handle chu ala thei ani chuan a chhuat thei tur thu alo soya anai chuan pui thei dan kong alo zong ve meka mit chuan a bike handle chu lak ngei tumin a zubana aban phre pi chuan atana chunga blade chuan a kut chu ron ta in ala lo chiang kher mai anai chuan rot mang chuan chu bike chu a holding ta chat mai a him to em ati lai chuan blade chu ron vir le thutin mid spot chu a thile ta a Lauren chuan police officer Edgar veng tu chu a na tho that lo awangin a lo hau na sa hleya han po chu jigsaw kuang lak chuan a hmuna chuan om ve bokin media po an om ve thu a hrila
Halloran ta chuan tikha chuan media point jigsaw chu athingei ti entry ang tin alom ril ru hle maya chuta akuang an han hong chuan Edgar ruang jok chu alo om ta tak mai Halloran chuan man mo takin Bonovel man thaina tur Warren la turin a hrilh ngala chumi hnu lok chuan SWAT team ho po chu Bonovel studio a chuan an thleng ve ta ngala Halloran chuan bang ni om tak chu hmu in alo kon thei reng mai chu kongkhar chu hongin an lut ta ngala light chu a han on vele mitcha ruang chu run lang le ta phutin pahnih chi an om ta ti hi alo in ziak le a han ta chuan chu tianga Bonovelin ruanga da mai chu arin lo thu alo soya han ta chuan Nelson chu thil ti sual tua puin man na lo tuma ani ero chuan ti sual engma anei lo thu alo soya Nelson a chuan angai dan chu han ta hrilin Halloran ta chu thil ti sual tu jok ani arin thu a soya ama chu han na chuan thil ti sual tuwa lan theinan apu kwal mai ni in angai ani Nelson na chuan chu khesa telve chu adila han ta po chuan remti sakin Edgar runga autopsy ti chu remti saka Nelson na po chuan Edgar runga silai mu le Halloran na man thin silai nen chu ka video te mi lo like ka mi lo subscribe sak turin ka na cheu